Awle thian kan start nghal ang. This is a simulation game set in a virtual world and does not represent real life. Please play in moderation, take frequent breaks, and play Ka tuanah responsibly. hian Biwafa Secret 7 Misak Gaming a awm a, Isonic-a slot 2 ah Master 2 a rawn solo dawn tlat mai. Slot 6 ah hian ka lut dawn tih te Jakura slot 7 ah Thingthupuia zawng tah para kawr thin deng an awm bawk a, slot 9 ah hian Lianbawra Team 65 player Glory Mizo Sangthana 7 slot 10 ah GODX Dynamic Pro 29 leh Chhuana te an nia slot 12 ah hian Sado te ho an nia slot 13 ah hian Raymond-a K11 mm Potato a awm bawk a slot 14 ah NS Zuala 7 a rawn solo leh a rawn solo leh dawn tlat mai slot 15 ah pawh Panda a rawn solo leh dawn bawk a tichuan slot 20 ah Skycool Gaming leh Zabila slot 25 slot 25 hi an full a. Team 12 player 2 C4 chu a ha chhiau a tih te kha an ni a, khawilai nge an tlak dawn fight kan hmu chho nghal dawn em? A intlak chilh ngam dawn nge engtin nge an khelh dawn i lo en zel ang aw. Tun dinhmun atan chuan nizan lam boruak te kan thlir chuan plot 13 lam hi an khel tha khawp mai a K11 mm hi tuna kan players neih that ber te zinga thil sawi theih a nia hei hi. Tikhan he tlangah Miltapur, Lipovka leh Prison lamah te kal an awm nghal nawk mai a. Slot one lampang hi Milta ah an kal dawn a nih hmel a. Slot 13 nen hian an tlak chilh mai lo maw? Slot 13 leh slot 1 lam te a in hmu chho dawn niin a lang. Slot 1 lampang hi an retreat leh si nge a then an tla darh nuaiin niin a lang. Slot 13 number 1 hi Milta puan a kal a, slot 13 lam nen hian an in fight dawn a, 3v1 thei dawn nge an kap hlum nghal dawn a tan hian chance a chhia. a chhe hle hetah ke eleven em em push phei ve leh nghal a hei a hmu dawn nge a fight lui dawn nge a hmu a hmu nge hmu lo a inhmu ni ngei chuan a lang a a nei dawn a nei tlu zo dawn nge aw a tawn tlang zo ngang lo a ni kha chu tikhan biva players chu zanin tan kan first match ah kan players chan hmasa ber a lo ni ta k eleven em em hepa hi kan players neih that ber te zinga mi a ni a. Chuan he tlama slot 1 lampang hi players an inchan tawh kan tih tawh kha kan en phei ve leng a an ni lam hi hetah Yesnaya Puliana lam bulah te an lo kal a an number 4 Isonic hi prison ah a kal ve leh bawk a an squad hi an mumal lo an tla darh nei nuai hlawm mai ni. Tunah rih chuan fight thut thei dinhmun a ding chu ahh slot 7 lam leh slot 2 lam master 2 a a solo a slot 7 lam hian hnaih khawp mai a quarry pakhatah quarry bulah khan a kal bawk a hei hi engtin nge fight kan hmu chho leh nghal dawn nge enge kan an ang tiang chuan slot 9 lampang hi. Slot 9 lampang hi pawchingki ah an lo kal a heni pawh he mite pawh hi tlak chilh tun nei lo slot 14 leh 15 hi a inhnaih khawp mai a solo ve ve an ni bawk a he mite hi engtin nge a in fight thei dawn nge fight thei dawn lo an tla fimkhur bawk a tuna tan rih chuan fight chu kan la hmu turah inring lo ta ila slot 10 lampang kan en ve reng a tihian. Kar tun August ni 30 a match start tur hian ah room tournament kan siam dawn a prize pool kha cheng sangkhat a ni dawn a entry fee 50 a ni dawn a lo tel ve theuh turin kan insawm a. Ka inhriat tir tih chuan a tam thei ang ber kha min rawn in rawn hrilh hriat kan beisei bawk a. Awle tih khan hetlam slot slot ten lampang hi prison ah an lo primuk an kal a tiang chuan slot six lampang hi engtinge a in fight chho dawn nge hetlamah slot twelve leh slot six leh slot one te number three hi an inhnaih bawk a engmite hi an fight chho dawn nge engtinge nih dawn a in fight chho dawn em slot twelve lampang hian hei hi an push an push phei mai ka ring a pakhat in kan hre a tih rik tawh chuan an hre pha vek dawn a hei hi a in hmu chho a in tum chho thei vek dawn a ni tichuan hetlamah slot thirteen lam ten fight lak leh an tum niin a lang a hetlamah hian slot twenty ho nen hian hnaih riau a hei hian fight an la dawn nge engtin nge an pumpelh thei dawn nge fight an lak hi chu ka ring chiah lo nangin Tun dinhmunah rih chuan hetlamah slot fourteen leh fifteen hi an inkap dawn niin a lang i lo en ang. Slot fourteen leh fifteen in hnaih bawk a hei hian tinge a inhmu dawn nge pakhat hi open tawkin a rawn tlan phei a slot fourteen lampang hian a hmu dawn em. Hetlai lut a lak chhung hian a rawn kap mai lawng maw he mite pahnih ah hian fight a awm dawn chiang a tu zawk nge ding chang dawn a tu silai zawk nge kahna dawn tih kha i rawn en ang aw tihian an footstep chu an hre tawn ve ve thei tawh chuan ka ring a i rawn en zel ang. NS Zuala hian a hmu hmasa zawk niin a lang a, a in push mai ngam bik lo a, Nate velin a in do phawt ka ring a, Nate a vawm a slot fifteen lamin NS Zuala Nate hlum nghal a ni, a tawn tlang zo ngang lo kha chu kan tuarpui khawp mai. A second match leh third match hi reng Sanhawk leh Miramar ah kan host leh dawn a. Ding chuan slot fifteen lamin a rawn solo a, one finish a rawn nei tawh bawk. Slot seven lampang hi engtin nge master thu nen hian an in fight chho dawn nge hetah fight kan hmu chho ve leh nghal a slot twelve lam te leh slot twelve lam hian fight an rawn la ve leh nghal a. Slot six lam te an zo nghal der dawn niin a lang slot six lamin two finishes a lo nei tawh a team finishes three lai an nei tawh a ah hemi te pawh hi eng nge an en dawn tunah khan tute squad ho nge a wipe slot twenty a an number two leh an number two wipe tel bawk a slot twenty ti khan an zo. Ahh slot twelve lampang te pawh an zo nghal a a ni second match ah kan inhmu leh theuh dawn a ni tikhan slot six lam hian slot six slot six lam hi an rawn solo ve leh nghal dawn a engtin nge eng nge slot hetlamah fight awm chho ve leh nghal dawn a slot twenty five lam te leh slot one lam te hian hnaih chho nghal viau a Aizawniga tih hian a fight lui mai dawn nge a hmu dawn nge engtin nge an awm dawn i lo i rawn thlir phawt ang aw hetlamah hian ah slot one leh slot twenty five lam te hi motor a in um zak zak mai a zawng tah paran master thu a hetah kuari bulah a rawn down ve leh nghal bawk a master thu pawh zanin tan kan first match ah chuan. A thi hmasa pawl i ni tih kha lo inhre ta la. Hetlama seven eh slot one lam ten slot twenty five lam an hmu a fight a awm chho nghal dawn tunah hian a hmuhnawm dawn he mite team pahnih hi khaw khat ami ve ve an ni bawk a inthian tha lutuk vek an nia engtinge fight an lak dan tur slot twenty five lam hian an retreat san dawn niin a lang a eng nge ni dawn slot. Uan lam ten an kap let viau nangin an kap let an kap tla zo lo a tikhan fight chu an chhunzawm dawn nge an retreat san zawk dawn hetah school apart school department bul vel hi in fight hi harsa a harsa riau a a school velah tak pawh hi in fight hi harsa a a khel thang lo tan phei chuan tlai vel phei chu keimah tak pawhin a ka huphurh fight ka peih loh te zing ami nia. A ground hi compound velah hi maw ai sawn hi kan tihian a rawn flank a tum a mahse a flank zo a flank ngam leh chiah lo nge hetlamah team carry thei turin an inring nghal vek mai a tichuan slot thirteen lam hian fight lak an tum niin a lang a tikhan Lianpawrhan a rawn down ve leh a Lianpawrha hi slot nine lam ten team finishes one an lo nei a slot 15 ami ani ani em slot 15 ami kha kan mang tha ve leh tawh nghal bawk a tiang khan enge chicken thei tur dinhmun a ding full squad chu slot 25 leh slot 9 lam te an full an la full squad thei a ahh slot 10 lam leh 13 lam te pawh hi la full thei ni awm tak a ni tikhan slot 1 lamina Slot 1 lamin an rawn kill a, chuan slot 25 lam ten an number 3 an secret an lo thah sak ve leh nghal a, engti nge an phu ban la dawn nge an 3v2 dawn nge ah tlai fight tur hi a hmuh nawm dawn a, nichinah khan an rawn down sak an rawn knock sak ringawt ni maw an rawn finish sak nghal lo a. Tlai fight tur vel hi scope an la nei chhe viau in a lang a engtin nge tlai fight vel hi kan en lawk ang. Aizawniga leh seven misa gaming he mite pahnih hi an combi a tha nge engtin nge an 25 lam hi an phai chak riau mai a. He tlamah slot 13 lam ten an rawn eng lo ve leh bawk a slot 13 lam ten slot 25 lam rawn hmu hmasa in an rawn kap ve leh nghal bawk a hetlai hmunah hian ah slot 25 leh slot 1 leh slot 13 te in fight kan hmu chho nghal dawn a engtin nge eng nge an boruak tur hetlai hmun hi slot 13 lam te hian an rawn third party thei mai dawn em. Ahh slot 25 lam hi mi an la inchan lo a tunah khan an nawk vel mek a an tan hmun hi a tha chiah lo a ni Raymond an Isonic ah rawn nawk ve leh nghal bawk a K eleven em em in seven misa gaming te a post ve leh nghal dawn bawk a a post lai tak vel hi en a chak awm em mai kan han en ang e K eleven em em hi mawlawt mawlaw in an rawn hal tlat mai hi a pawl te nge a tih enemy lamin an rawn hal zawk dawn a ni a post chho leh nghal dawn a a hlauh loh hmel vei vei khawp mai tikhan. Ahh slot 1 lam ten a rawn in revive ve leh hman a ai chuan hei hian K eleven em em in tikhan slot 1 lam te a rawn wipe ve leh bawk a ni ahh tikhan slot 25 leh slot 1 slot 13 lam te hi a in fight chho dawn nge slot 25 te an retreat san zawk dawn slot 25 te an retreat san dawn in a lang a tunah hian school ah an camp leh vel mek tawh a. Slot 13 lam te pathum chiah an lo lut nangin an khel chhe lo khawp mai. Ahh tunah hian team hi paruk team ruk lai mai kan la dam a mi 18 kan la dam an la dam a enge 25 lam leh 13 lam hi a in fight chho leh nghal dawn nge a tu zawk nge ding chang dawn ahh hetlamah slot 10 lam leh Slot 7 lam hi fight awm chho tur ve leh a rin a ni a he mite pahnih he mite team pahnih hi a inhnaih chho riau a enge kan en dawn ahh zawngṭah parang kawr thin denga leh thingthupui a he mite pathum hi tikhan k eleven em em in team 12 player tu lo nawk ve leh a hlua hluan k eleven em em a rawn down ve leh nghal bawk a ahh tlai in fight chho tur hi a hmuhnawm dawn kan tih tawh kha slot 13 lam ten an push phei a an pawl pa pawh heal an tum lo ha chhiau hian rawn dang a tum a ahh c four chaw leh team 2 player 12 te an la awm ve leh bawk a slot 6 lam hian ahh hetah hian a rawn camp ve leh tlat mai team thum te ahh team 2 player 12 in Raymond a rawn down thlu nghal bawk a potato te hi low khawp mai a hei hi enge enge an dawn a pawl pa heal a heal dawn nge a fight lui nghal dawn k eleven em em revive ngai bawk hetlai amah ang hi chu ni ila boruak hi nei a har dawn hle a ni hetlai hian pahnih c4 chuan a pawl te pahnih heal tumin a heal dawn lo in a lang a kap let dawn a tikhan slot 13 lam te kan mang tha ve leh dawn slot 13 lam te kan mang tha ve leh nghal a ni. Hetlai hian team eh slot 25 lam hian fight tu a nei leh nghal dawn a team 6 lam te eng nge an an dawn hetlai hian smoke lai hi kap ri stop tawp mai se maw. Tunah chuan a ti fuh ber dawn a ni hi. Tikhan fight a la lui nghal dawn nge a retreat san dawn. Ka hmuh ang hi chuan hmu ve thei la i kap ang mawle bro. Aw tikhan a kap leh nghal a awmna hria 4v1 thei dawn em? A 1v4 thei dawn em? Kan rawn en ang team 2 player 12 hi slot 25 zingah hi chuan an player tha ber tia sawi thei a nia. Ah C4 chawh tih pawh hi a thiam a thiam viau nangin hun rei tak kha PUBG hi a chawlhsan a khami vang khan ah tunah chuan a ngai a rawn awh leh thei dawn nge tun hma ang khan a rawn khel tha leh thei dawn nge a skills te a hlauh a hlauh vek tawh dawn tih kha hriat a chak awm chuan kan kalsan ve leh lawk ang a ah hetah slot seven lampang hian slot slot seven lampang hi an mahni maiin an awm lo kan tih tawh kha slot ten lam nen a inhnaih chilh a hetlai drop hi a inchuhpui dawn a ni a inchuhpui thei dawn nge slot seven lam hian a tu an hmu thei dawn nge an that a tute zawk hi nge in a in fight dawn em in fight ta se tute zawk nge ding chang zawk dawn hriat a har he mite hi pa 3v3 ve ve an ni dawn a Slot 25 lam te an rawn la full squad thap mai a team nga kan la nei a ahh slot 25 slot 10 slot 9 slot 9 lam ten ahh 25 ho five fight an lak pui ve leh dawn a hetlama team 6 fight lak pui thei turin a awm ve leh nghal bawk a slot 25 lam hi an tan hmun a chhia a chhe hle a team 6 lampang hian engtinge an rawn fight luih dawn tikhan hluan a rawn down sak ve leh ta tlat mai enge tlai vel boruak hi hmuh a hmuh nawm leh dawn tunah hian team 6 lam kha 13 leh 25 te a in fight lai a awmna hmunah bawk a awm leh tawh a hei hi khelh dawi hi a ngaihchang hi a awm ve thin a thiam loh vang ni loin thluak neih that vang zawk a dawi ang te hi a awm ve thin a slot 9 lampang leh 25 lam te a in fight chho leh nghal dawn a Sangthana an rawn push phei tumin he lamah ha chhiau a rawn awm ve leh bawk a team 6 lam ten C4 chu a rawn down sak a rawn kill sak nghal tlat mai engtin nge enge fight a la lui dawn nge ah a retreat san zawk dawn he lamah team 9 lam ten an rawn fight ve leh bawk a team 25 te an tan hmun a chhia kan tih tawh kha enge hetlai boruak vel hi a an dawn ah he mite point he mite ah pawh hian la full squad thap thap mahse an tih dik loh chen hi a awm ve thin a tunah pawh hian full squad in a rawn push tawp zel a hetlai team 9 lam te hi tumah an ngaihsak tawh lo a ni tikhan team 6 lampang hian 1v3 thei dawn em enge. Engtin nge fight a lak dawn i rawn en ang aw. Kawngah then mawi ve nghal bawk a pakhat a down sak nghal bawk a a nei dawn ti hian team 25 lam te hi enge enge an awmzia hian an nawk ve leh a self aid hi an la thin a hei engati nge self aid hi lak phal tawh lo kan tih kha kan la hrethiam hram hram mai ang. Ting chuan team 6 lam leh team 25 lam fight ah team 25 ten hnehna an chang dawn niin a lang a hetlamah smoke an hmu a an han kit nghal a team 9 lam ten hian team 25 lam hi an fight leh nghal dawn nge an prawn deuh thap mai hei he mi te ho hi prawn star mizo dik tak chu an ni hi glory leh sangthana an prawn meuhin an han kap tawh hi chu. A hlauhawm bik ngawih ngawih a ni tihian team 9 lam te hi pali an la nia team 25 lam te hi pathum an nia nichinah khan C4 chawh kha ah team 6 lam khan a rawn down sak mai pawh ni loin a rawn kill sak leh nghal a kha kha an tan an tan a dinhmun chhiat lai tur a ni. Tikhan fight awm chho leh thei tur. Chu he mite bak hi a ni lo a, team 7 lampang te leh team 12 team 10 lampang te kan han en ve leh zuai zuai ang a, an khel fimkhur khawp mai a hemi te hian team finishes 1 an lai an lo nei ve leh tawh a, ah. Tihian fight an la chho ve dawn nge? Zone hi a te tawh mai sia team ten lampang te team finishes engzat mah an la nei lo. Heng mite pawh hi ah top point ngawr ngawr a innghat ang chi kha an ni ve lo a ni maw? Team nine lam hi a an han bazar leh rih a hemi te hi en an chak hemi te fight hi en an chak a chak awm asin mawle Glory Mizo Sangthana seven leh Lianpura team 65 player an ni bawk a ahh tikhan fight thei dinhmuna ding chu hemi te squad bak hi chu an la awm rih lo He tlama team seven lampang te kan hmu chho ve leh dawn a ah hetlai hian team 25 lam te an hual ve leh dawn niin a lang team seven lampang hi khawiah nge pakhat hi ang pakhat in aw tihian an full squad in apartment lam hold an tum ve leh bawk a hetlai squad hi an hmu khawm vek dawn niin a lang team ten lampang te pawh hi tlai velah tho in an lo kal ve leh ka ring a umm hetlai velah hian game hi a tawp mai lawng maw. Nge a in retreat san vek dawn nge fight an la leh dawn. Team 25 lam te hian team 7 lam te hi an hmu niin a lang a, an la hmu lo. Ha chhiau hian a en ngun khawp mai a ni china an motor ri vel kha a hria a nia. A fight theih dawn nge tikhan team 7 lam leh 25 lam te fight thei dinhmunah an ding ve leh nghal a. Silai a hmet puak ta tih chuan a in fight chho nghal mawp mawp mai dawn a ni. Team 9 lam te pawh an rawn thleng phei ve leh nghal kan ring a. He tlamah a chhiau khan a kap ve leh par par a. Enge maw awmzia ni tih ah te hian in hil tawh thin tur nia. Team 12 player chu in zawng tah par a, a down sak leh ta tlat mai zawng tah par a. An heal thei dawn em? Team 9 lam te fight kan hmu chho ve leh dawn nge team 10 lam nen hian ground dangah an fight zawk dawn ahh team 7 lam hi he mite hi an tha a voice on ngai lem lo a awm khawm reng thei kha an nia hetiang hi a that a lai chin a awm bawk a ahh team 25 leh team 7 lam te an in fight chho char char mai a he lamah. Enge awmzia team ten lampang hi a han khel dawi khawp mai a aaa team ten lam te zawn an rawn save leh dawn bawk a aaa team nine lam te hian fight an tum rih lo niin a lang a hemi te pawh hi chicken thei dinhmun a ding full squad an la ni rih a ni tunah rih chuan team 25 leh seven lampang te kan en ve leh tawh ang a aaa hemi te hi. A in fight chho char char tawh mai a, a tunge silai mu ngah zawk tih ah khan a lang dawn a ni. Thingtupui an ha chhiau ah kha M 24 in a rawn down ve leh tlat mai. Hei hi M 24 hi a tha lo ti thin mai ila a tangkaina chin hi a awm ve leh thin a. Tiang khan team ten lampang ten an gunfire an hriat chuan an rawn tel ve leh mai lawng maw nge an rawn tel ngam dawn nge dawn lo tih hriat awm a. Ahh team 7 lampang leh team 25 lam in fight hi a hmuh nawm dawn rual rual in zawn safe a ngai leh dawn bawk a an team 7 lampang hian a lan dan chuan retreat san an tum nghal niin a lang a team 12 team 25 lampang ten an hold tlat tawh mai a tlai vel hi an ni tan pawh zawn safe ngam lawk chi kha a ni dawn lo a an kap tla thei mai lo maw nge an retreat san ve nghal dawn team 25 lam te zawn lut turin. Tin tuah nghal mek bawk a he lamah team 9 lam ten rawn zawkah an rawn chang reng bawk a tichuan team 10 lampang te hi zawn an la lut lo a he mite hi an khelh dan hian dawi char char hle mai a tha hetiang hi mahse kill nei ve loh lutuk pawh kha a dik chuang lo point hmuh kha a har leh thin dawn a hetah team 7 lam leh. Team 25 lam hi engtin nge team 9 lam te hian tunah hian team 9 leh team 25 team 7 te hi fight thei an dinhmunah an ding a he mite squad thum hi a in fight dawn nge ti hian heti hian ah team 7 lamah an her chho ve leh nghal a he mite hi close a in kap mai lo maw team 7 leh team 25 lam te hi close a in kap se hmuhnawm dawn asin le pathum leh pathum mipa leh mipa an ni vek bawk a. Tichuan team 9 lampang te hian an rawn kal chilh ve dawn nge he lam a ral atanga fight lak an lo tum ve dawn team 10 lam hi chu a last zone ang ah tak tak loh chuan inhmuh hi inbeisei lo ila turang khel dan phei chuan a dawi khawp mai a a thatna lai chin awm mahse a fuh lo ve thin a ni. Team 7 lampang te a inzar pharh mek a ahh thingtupui an push phei tumin hei hi a push tlang tawp chuan a dik dawn lo hetah team 12 player 2 lamin a rawn ads pah thei bawk a tin a ral atang a inkhawih ve ve thei thingtupui thingtupui a awmna hi a tan hmun hi tha a tha lutuk lo a ni hi zawngtah paran a rawn en ve leh bawk a ahh thingtupui hian a push phei dawn a push phei dawn a hluan a lo hmu leh hman a tunah hian kap chho vel ah tlai boruak vel hi hmuh nawm dawn zawngtah par leh team 2 team 12 player 2 lam a in fight dawn a kawr zawngtah par in team 12 player 2 a down ve leh nghal bawk a tikhan ahh thingtupui a rawn tlu ve leh bawk a 2v2 a ni dawn ni tikhan a in fight chho dawn a tu fight nge tha zawk tute team nge tute position nge tha zawk tih a hriat a chak awm tawh khawp mai tah tute zawk hi nge team tha zawk dawn team 12 player 2 an rawn down ve leh nghal bawk a tiang kha pawi pawi lo lutuk point lo down daih pawh ni se tikhan point an hmu leh thei vek dawn tih tho a ni a kawngka parah lo tlu ve leh tlat tlat mai tikhan a 2v1 dawn a ni tikhan nei te hian thi pha lo thi pha lo lutuk a kawr thin denga ahh fight chho a fight lui leh dawn nge a in heal phawt dawn nge tikhan hluan team 7 lampang te a down zo ve leh ta a ni nate op zan inah min rawn hmuh tir a kan lawm hle a ni tikhan team 9 lam leh team 25 lam hi ah engtinge a in fight ve leh nghal dawn nge team 10 lampang te an reh ngar ngar bawk a tihian tunah pawhin fight lak an lo la tum chuang lo a mahse team 9 lampang te nen te hian an hnaih chilh tawh riau a hemi te hi engtinge an khelh zel dawn ah an fight lak lai hmuh a chak awm team ten lampang te an zanin an lang lo lutuk hi enge awmzia team 9 lampang ten ah team 25 lampang te push an tum niin a lang a hetlamah Sangthana a rawn kal chilh ve leh tawh bawk a prawn chung meuhin tunah a kap leh dawn ah team tuna tan rih chuan team 25 lam te hi chicken thei dinhmun a ding tur an ni mai lo maw he team 9 lampang te hi la full squad deuh mahse fight ah hian team 25 te hian hneh kher ang em nge team 10 lampang te hi a inthup thei viau zawk a fight thiam viau si hian an fight an rawn la lo tih hi hriat a chak awm team ten team 10 lampang te an rawn lang chho ve leh nghal dawn a hetlai hmunah hian game a zawh ngei pawh ka ring hetlamah team 25 lampang te hian chance a chhe tawh lutuk tihian team hnin an hual nghal dawn a tikhan an kal. Hachhiauan team ten lampang te a rawn hmu ve leh a tikhan hetlai ground vel hi hmuh nawm dawn ahh lu hi engtin nge a khelh zel dawn i rawn en ang a in net pawp pawp tawh mai a ti hi chuan fight a la lui dawn nge glory mizo in a push phei a chuan a rawn down sak ve leh nghal bawk a a thar sak nghal dawn nge aw a thar sak ve leh nghal bawk a team 65 player a la awm bawk a Sangthana leh Lianpawra pathum. Lai mai an la awm bawk a, hemi te hian fight an la lui ve leh nghal dawn nge an retreat san zawk dawn hetah a chhiau leh hlua an awm bawk a hemi te pawh hi an form team a in form tha khawp thei khawp mai hemi te pahnih a tir atang khan a in form deuh char char a team 25 ahh hluan Sangthana a rawn down ve leh nghal bawk a Lianpur hian Hachhiau a rawn down ve sak ve leh nghal bawk a hetlai fight hi a hmuhnawm dawn 1v2 thei dawn em nge Sangthana hi in heal thei dawn nge thei dawn lo. Lianpawr hian net in a vawm nasa khawp mai a, Hachhiau a zawnah a thi a, tikhan Hachhiau pawh players kan chan ve leh tawh bawk a, hetah team ten lam ten fight lak an lo an la tum lo chiu mai, tikhan team ten team tem lam te hi ah engtin nge an awm zel dawn tawng sual nawk nawk tawh mai, ah hemi fight hi lak an la tum lo char char ni dawn hi an zawn rawn lut tur chiin chang a ni dawn a ni, tikhan hlu khan kan. Thil sawi sual a zarah ah lian a en lo sang than a a rawn kil sak ve leh nghal bawk a team 65 player in zawn luh tumin a bei mek a hetlamah team ten lam ten a hmu an hmu a an kap lo nghal khawp mai a hetlamah hluan a hnung lam atang fight a rawn la ve leh tawh bawk sia tikha chuan hemi te tun dinhmun atan chuan team ten team ten lam te hi chicken thei dinhmun a ding tur an ni tiin sawi ila a dikna chin pawh a awm tawh ang tunah hi chuan an tan hmun hi an en ah te a tha tawh tin an hluan lian pawh a down sak ve leh nghal bawk a hetlam atang team team ten lam atang hian an rawn thar sak thei mai lo maw an han kap law tawh ka mai team 65 player pawh che ngam tawh lovin thingkung phenah a awm tawp tawh mai hlu hian thil battle a khel dawn nge Bagheera a tikhan. Aw Hlua khan tikhan a rawn two kill leh lawih mai a su hlum nghal hmak mai tikhan Hlu hian one v three thei dawn nge motor a chuang lai hi an kap tla zawk dawn ah hmuh a chak awm team team ten lam te an fight kan en chho ve leh dawn a tunah hian Hlu hian engtin nge a khelh thei zel dawn ah a hneh mai ang em fight ah hian fight ah hian a hneh lo team team finishes twelve lai mai an rawn nei duai a hemi te pawh hi an. Tunah rih chuan aah hmahruaitu an la ni rih a, a post team aah slot ten lampang hi team tih kha chuan sawi sual zing em mai slot ti mai ang aw slot ten lampang hi a fight an la ngam chuang lo hei hi hei mite ho hi room khelh dan dik tak chuan lo khel thin mahse aah a pawina chin hi a awm ve thin a fight an lak lo tuk hi chuan anmahni tan hian keimahni tan pawina awm lo mahse anmahni tan hian point dinhmun hi hauh sang har tawh thin em em a ni kill fini kill an ngah chuan top five hlek ah pawh lang mahse point kha tikhan a up ve tawp ang a tikhan chuan an hlua a kap ve leh bawk a kap a kap tla zo lo hlua tikhan. Ah an number one in a push phei ve leh dawn a hluan a kap ve leh bawk a hluan nawk tlat mai self aid a nei a an self thei dawn nge engtin nge a awm zel dawn ah a in self tir dawn nge hei hi an DODX dynamo hian a hre lo nge a self aid nei hi a hre lo nge mawni push na chang pawh a hre lo a tikhan hlu hian a fight lui dawn a a nawk sak ve leh nghal bawk a tihian a in ni pawhin heal vat loh chuan tan chance a awm dawn lo ah tichuan team. Ngaihtuah lampang te a in heal dawn nge in heal dawn lo tikhan Hlua hian a fight chho ve leh nghal dawn a Hlua hi a chicken theihna chance pathum mah ni tikhan nate in pahnih a down sak leh bawk a zanin nate OP Hlua hi min hmuh zing ta malh malh khawp mai amah a chungah lawmthu kan han sawi pah bawk ni se tikhan a nate thi leh zo lo a tih khan ah hlua hlu leh 29 chiah hi kan nei tawh a tihian players hi an khel fimkhur dun tawh khawp mai a 29 hian a teammate hi heal a tum nge hlu hian a va ngaihsak tawk lo ve hetlam pang ngawt hi a en bawk sia 29 hian a rawn kill mai thei mai lo maw a prawn bawk sia tikhan tikhan hlu atan hian chance a tha a chhe tawh lutuk aw tikhan 29 in hlu a rawn kill a. Zanin match dinner chu team ten lampang te one finish neiin an rawn chicken a ni, kan lawmpui khawp mai.